Awle, hmasa in thlirtute chibai ka buk leh vek chu a, hei tun tumah chuanin ah chhiatna hlir mai tunlai boruak chu a ni a, Mizoram chhungah hian chhiatna rapthlak tak tak hi nitin hriat tur hi a awm thar zel emaw tih tur khawp hi ni tawh a ni. Nizan lampangah pawha kan hriat khan in awm tawh a, ah nula hmeltha tak mai fel tak mai hotel ah a ruang chhar a ni. A rawn ti leh tlat mai a kha kha kan sawi chiang dawn a, hetiang ang chi ah hian Mizote hi a bik takin tawngkam mawi lo maw comment a lamah te eh chumi khami ti thin chu ni hrim hrim ang lo tih nghal buang buang ang teng te kha tun thil thlengah pawh hian ching tam tak an awm leh tlat mai a ni chutiang chu kan sawi chho dawn a ni a khatiang thil kha ah a changkang lo a kan farnu emaw kan unau nu emaw chhiat tawk hi lo ni se ah chumi khami chu ni ngei ngei ang heti ang chi hi chu an tam viau ang tih a a che thei ang ber a social media lo kah luai luai hi. I sim tih ang u tih kha kan in hrilh nawn a, kan in ngen thar leh bawk a ni. Mizo leh Mizo insawisel bawng bawng tur tham pawh hi kan awm lo a ni tih hi hre thar fo ang. Engpawh ni se hei helai kan hmuh ang hi nia kan chhir anga chuanin comment thenkhat te kan sawi chho dawn a ni. Vawiin February ni hnih Sani 25 Pathiani chaw chawhnu dar hnih leh a chanve vel khan Aizawl Zarkawt venga Hotel Ahimsa room-ah Sarah Malsawmzuali kum 26 a upa chu thi in hmu a ni. A rawn ti a, hemi ah hianin ka rawn sawi chiang chho dawn a ni. Enge kan tih chuanin sawi tawh ang khan mawi lo tak tak maw a chhungten an lo hmuh hunah an na dawn lutuk tih pawh dawn thleng lo in a comment tih hriat reng ang chi kha tam tak awm a ni. Engpawh ni se hei Sarai hi a hmel pawh tha khawp mai a, a zia lo khawp mai Mizo nula in hetiang anga tual thihna maw chhiatna rapthlak tak mai an tawk hi Mizo mipa tan pawh hian rilru hi a na lo thei lo a ni. Chuan engpawh ni se chanchin kim chang zawk tunge a nih tih te kan chhiar chho leh ang. Ni hnih thla hnih sani 25 vawiin chawhnu dar hnih leh a chanve vel khan Aizawl Zarkawt venga Hotel Ahimsa room-ah Sarah Malsawmzuali kum 26 thiin hmuh a ni. Vanneihthanga a rawn ti kulh a ni kan chhiar ang. Sarah Malsawmzuali hi a pa Johnny Zoliansanga a ni a, Pu Johnny Zoliansanga te hi Dawrpui Jail veng mi an ni. Sarah-i hi a pa bulah a awm lo a, Delhi atangin tun hnaiah Aizawlah rawn chhoin Hotel Ahimsa-ah a thleng a, tukin zing lamah hotel enkawltute hian a room an kick a, a chhang ta lo a ni. Nizan lam nizan lam a meng rei deuh a nih ringin an kalsan leh mai a, a reh rei tak em avangin vawiin chawhnu dar hnih leh a chanve vel khan an han kick leh a, hei hi ni min tihna a ni. An han kick leh a, a reh tak tlat avangin ngaih tha lovin a room kawngka an kar hawng a, a lo thi khawng hle hman niin thu dawn a ni. Sarah Malsawmzuali hi a pasal nen an inthen lai a ni a, jail vengah awm ngai lo mah se a pa awmna veng a nih avangin a ruang hi veng chhung mi angin Dawrpui veng yma ten zaninah Dawrpui Multipurpose Hall-ah an tlaivarpui ang a, Naktuk lamah dawrpui thlan mual a vui liam a ni ang an ti a ni a, a vawiin lampangah an vui liam dawn tihna a ni a, nizanah han tlaivar pui tawh a, a zia lo khawp mai hei kan hmuh angin Sarah Malsawmzuali Delhi atangin tun hnaiah Aizawl a rawn chho a, Hotel Ahimsa ah a thleng a, a nu leh pa te bulah awm lo a a rawn ti a ni a, a pa bulah awm lo a rawn ti a ni a, a pasal nen an inthen lai a ni, a rawn ti a engpawh ni se khatiang mimal thil lutuk kha chu Kan sawi zui viau lo ang a, umm a pawi khawp mai a kalsan tak a, a pasal te pawh a ni, a pa te pawh a ni. Pathian in thlamuanin a awmpui mawlh mawlh cheu rawh se tih kha kan dilna a ni a, chutih rualin tun video kan rawn tihchhuah leh chhan berah chuanin hetiang chhiatna rapthlak min an tawk a ti mai ang, tual thihna te, Hei ruang chhar tam tak kan tih te AMC area ruang chhar leh tawh a ni e hmeichhe ruang chhar a ni tih ang chi hi ni kum chhung ringawt pawh khan engzat nge awm ang umm a tam lutuk a ni kan sawi seng lo ang tih thei khawp a ni a chutiang te a nih laiah chuanin ah mawi lo tak tak a lo comment ang chi hi Mizo zingah hianin ah ching tawk hi kan lo tam thin a ni hei hi a pawi a ni hei helai kan hmuh ang te pawh hi ah kan chhiar ang a tikhan sarai kha ah eng nge a thih chhan maw ah tuman kan hre chiang lo a ni khatiang ang thil hre chiang lo lutuk a mawi lo taka facebook a lo comment ang chi kha kan ti chhuak dawn a ni hei tuna mite pawh hi a ni a inzuar a ni ang lo ti nghal bawng bawng mai a ni maw kha kha. A ṭhing ngawih ngawih mai a nia, mawi lo a ni. Kan rin thu Ah chumi khami chu ni ngei ngei ang tunlaiah nula tam tak hi chu belhchian an dawl lo a ni. A lo ti nghal thawr thawr ang chi te. Inzuar a ni ang a tih te hi Sarai chhungte khan in khing duh se maw? Ah khatiang kha defamation case te pawh file thei daih an ni tih kha kan hriat a ngai. Hei helaiah pawh hian inzuar a ni ang tiin a rawn comment a, chuan a hnuaiah hian hetiangah hi chuan a va pawi em tia comment mai hi a tawk viau a ni. Ngaihdan leh rindan sawi chhuahna hun a ni lo tiin a rawn hau nghal a ni. Hei hi a dik khawp mai a, ih kan sawi fo tawh a, nichina ka sawi ang khanin hetiang ang kan Mizo nula Mizo nula te pawh lo ni sela maw tunah Sarai te ang pawh a ni Mizo hmeichhia a ni a. Khatiang ina thil rapthlak tak mai, chhiatna rapthlak tak mai an tawh laia comment a na tak taka Mizo mipa ngei maiin a lo kah nghalh siah siah te hi a ṭhing tih hi a hre thar teh ang u. Chuan helai a hnuaiah hianin Mizo te kan rilru lo ṭhat zia hi mi awm ṭha duh hauh lo Mizo mipa te pawh min diriam a, hnam dang kawp ching hi thi se leinet awm takin kan tuam hlawm leh ngei ang. Ah tawngkam leh taka ah chhir zui pawh kan tum ngai dawn lo tih a chiang e tiin hemi inzuar a ni ang tih ah rawn hautu kha umm a rawn fak ve leh thung a ni. A dik khawp mai a mi awm tha duh hauh lo Mizo mipa te pawh min ah min diriam a hnam dang kawp ching hi ah thi pawh ni se lei na takin kan tuam hlawm leh ngei ang a rawn ti a ni a khangte pawh kha thil a awm thei tak a ni tih kan hriat a ngai a helaiah hianin eng nge. Hetiang ang thil rapthlak tam tak hi Mizoram chhunga thleng tam tak hi chhui zui loh maw tawpsan mai ang chi te tam tak a awm a ni tih hi mi tam takin an comment ah hianin hmuh tur a awm thup a awm bawk thin a ni. Chutiang te pawh chu kan sawi zui leng a helaia a rawn sawi ang deuh hian chhui zui a tha hle mai mipa thi boral te hi ka khawngaih loh vang ni lovin Hmeichhia awmdem zawk te an boral hian ka ngaihtuahna a kal thui thin. An thih dawnah emaw mi kut tuar te lo ni ta se chhantu an ngaihtuah zia te eng emaw ka ngaihtuah kual thin a ni. Ka khawngaih hle mai, muangten chawl mawlh rawh se a rawn ti a. A dik khawp mai Mizo te hi kan tam kan inti ringawt a, Mizoram chhungah hian kan awm khawm a ni mai a maw. Kan tam miah lo a nia tih kha hriat thar a ngai. Chutiang a nih phei chuanin eng nge pawimawh ang? Kan Mizo hmeichhia, kan Mizo nula te hnam dang kawp emaw nei emaw lampang kha chu lo sawi lo phawt ta ila. Mizo nula, Mizo hmeichhia tena hetiang anga A thihna maw an han tawk thut thut ang chi ngat phei chu Mizo kal zel tur, Mizo hnam kal zel tur tan hianin thil pawi tak a ni ve thei tlat a ni tih kan hriat a pawimawh a, a bik takin mipa te ah thalai mipa te ah hianin a pawi leh zual thin a ni. Chuvang chuanin kan fimkhur a ngai a, comment kan tih ang chi te khatiang te pawh kha a na thei a na thei ang ber a lo comment lovin a dam zawng hetah a chhiat tawk ten an lo hmuh pawh a eee kheih a hei chu mizo dik tak a ni mizo umm dik tak a ni mizo tlawmngaihna a nei tih a chiang hle mai an tih theihna tura kan comment te pawh kha umm a mawi a ni tih kha kan hriat a pawimawh a ni helaiah hianin Aizawl mi leh sa tho si hotel ah enge a tih ang le ka leinat khawp mai. Zawhna tam tak kha a rawn piang nghal lo thei lo a khatiang kawngah kha chuan chuan helaiah hianin ral tlan chu an inhnam hnawih tawh em nang tiin a rawn sawi ve leh bawk a ni. Heti ang chi hi enge hetiang ang tual thihna te ruang chhar a ni kan tih tam tak te pawh a ni. Hetiangah hian nikum lampangah te pawh khan a ni a ral tlan chumi khami chuanin eng eng emaw ti leh tawh e tih ang chi te leh Kha naute maw Mizo chiah ni lo, Mizo ni chiah lo te pawh khanin naute tlan bo pui te an lo tum a, khatiang chi te leh hetah damdawi chumi khami chu la lut leh tawh a ni. Burma atanga rawn kal a ni a, chuti khati tih ang chi te hriat tur tam tak kha a awm nuk thin a ni. Khatiang te avang khan eng emaw chhiatna leh khatiang ruang chhar te pawh a ni, khatiang neuh neuh an thlen khan ral tlan ho hi chuti khati tih kha tam tak a awm a ni. Chuan khatiang chungchang te anih vang khan te pawh a ni reuh a helaiah hianin ral tlan chu an inhnam hnawih tawh em nang a rawn ti a. Hengte pawh hi thil tul viau lo a ni maw comment ah khanin kan lo sawi kan hre chiang lo a nih chuan lo sawi vak lo sawi deuh duah emaw ral tlan e tlan lo e lo sawi lan viau te pawh kha thil at thlak tak a ni tih kha kan hriat a pawimawh a ni a nih loh a. Enge kan thil ah rin dan emaw eh chumi khami chu ni ngei ngei ang tia kan lo sawi ang chi te leh. Hetiang thil min chhiatna an tawh laia ah thil dang entirna raltlan chungchang lo sawi kai daih te pawh kha ah thil tha lo maw buaina lian zawk thlen thei a ni tih kan hriat a ngai. Chuan helaiah hian ah nichina a rawn sawi inzuar a ni ang tih rawn sawi tu pa kha a rawn chhang let siah siah mai a, hei kan chhiar leh lawk ang. In va ni khua lo tak em em, in va ni khua lo em em ve, a hmel atang khian en ve ta che, inzuar hmel pu a nih miah lo khi tawngkam thei fimkhur a ngai a rawn ti a. Helaiah hian hotel ah hian ah awm ve leh awm ve leh zeuh a ngai thin sia ah. Thla hi a muang lo thei thin mang e, a rawn ti a ni ka ring a, a type hi dik lo khawp mai a, umm enga ti nge maw Mizo thalai te hi in hun a va rei lo em em ve aw, a pawi lutuk ti tawk te pawh tam tak an awm a, a dik ngawih ngawih a ni Mizo thalai tam tak hi a nihna takah chuanin damdawi ruihhlo vanga buai te maw kum 30 pawh tling lova chatuan ram pan ta te hi tam tak an awm a ni. Chu chu an uiawm lutuk a, chuvang chuanin Mizo thalaite kan in enfiah ngai hle mai. Amaherawhchu chu khatiang te ni vang khan Sarai hianin ruihhlo a ti thin a, chuti khati tih lampang kha engmah a tih pawh kan hre chuang lo a. Mizo thalai tam zawk tena enge an thihpui ruihhlo te khatiang lampang kha a nih tlat avang khanin fimkhur erawh a ngai. Tih kha ka rawn sawi nawn leh ni se. Sarai kum 26 chauh a upa a ni a, Delhi tanga rawn chho Sarkawt Hotel a himsa thleng khan a ruang khan an chhar tawp mai kha a ni, an hmu tawp mai kha a ni a, enge a chhan ni ang? Tum reng vanga thah nge ni anga amah a taksa chiang lo nge ni a tih te khatiang zawhna hrang hrang kha chu a piang lo thei lo a ni. Engpawh ni se Sarai Kan leinat khawp mai a kalsan tak a chhungte a pasal te pawh a ni. Pathianin thlamuanin awmpui mawlh mawlh cheu rawh se tih kha kan rawn sawi leh duh a ni a. Heti ang chi chhiatna thlen hianin sawi tawh ang khanin eng nge tawngkamna tak tak a lo dawngsawngtu a chhiat tawk chhungte tan pawha hmuh nuam lo tur tih hriat reng reng ang chi kha i chhak chhuah i chhak chhuak tawh lo hram ang u, i insum hram hram ang u. Kan sawi lo thei lo a nih pawn. Social media maw type langa post lang kher lovin keimahnin a kan rilru chhungril ah te pawh i inzawt kual mai mai ang u. Chu chu a mawi a ni. Kan post dawn a nih pawn a mawi zawk zelin ah post te pawh siam zel ang u tih kha kan han sawi nawn leh a ni. A chhiat tawk chhung te a zia lo khawp mai a Pathianin thlamuanin awmpui mawlh mawlh se kan dilpui tak zet bawk a ni.